Kan ram ina economic planning kan run neihna chhan te, enge economic planning chu a nih tih te leh enge economic planning hnuaia awm long period leh short period a awm a, long period hnuaia thil chi hrang hrang awm te leh short period hnuaia thil awm te leh economic planning ina India rama a thil tum te kan lo zir ho tawh a, mahse tunah ve thung chuan khang zawng zawng kan zir khawm tawh belh khawm khan enge India kha min achieve tir tawh, India kha khami planning kha enge keimahni tana thatna enge hlawkna kan va chhar chhuah tih kha kan en dawn a ni. A hmasa berah chuan increase in national income, increase in national income kan tia, national income chu ih kan ram ina a lak luh zat, kan ram income tihna kha a ni mai a ni. Chumi chu kan hriat turah chuan British leh independence, British hun lai leh India ina independence kan sual chhuah tum khan kan National income kha 0.5% per annum a ni. Per annum kan tih chu kum khatah 0.5% chiah kha a ni. Chuanin planning kha an han tan ta. Economic planning, five year plan, kan ram hmasawn zawk nan, kan ram develop zawk nan an han tan chiah kha first plan ah chuan khami independence kan sual chhuah tirh a 0.5% atang khan 4.2% ah khan a run pung ta a ni. Chuanin khami a pung tih an hmuh khan kan ram hruaitute, kan planners, kan economic planners ho khan an ngaihtuah chu 5% per annum ah first plan atang chiah hian in han dah teh ang u ih Hmu thei dawn lo pawh ni la, dah hrim hrim ila target ah kum tina 5% a thang in han in dah ila an ti ta a ni. Chumi chu an han an han dah a, mahse khami 5% per annum a kum tina thang tur kha tenth plan maw, plan sawmna atang chiah khan an achieve thei ta a ni. Chumi in enge a entir, chumi in enge min hmuh tir, min zirtir kan tih chuan Kan planning lo tih lo ken kawh avang khan kan national income pawh kha a rawn pung ve tihna a ni. Chuanin a pahnihnaah chuan increase in per capita income kan tia. Per capita income hi chu buai lo tur a ni a, khami national income kha population a kan population size a kan divide kan sem khan per capita income kha a rawn chhuak a ni aw. Chuanin per capita income ve thung kan hmuh chuan British hun lai, British in a min awp lai leh independence kan sual chhuah phei kha chuan per capita income mumal pawh kan nei lo. Hetah colonialism, colonial powers hnuaia kan awm avang khan leh khatiang figures engmah chhut kha British khan India ram atan khan min tihsak lo a ni. Economic figures pawh kan nei lo. Drain of wealth theory te pawh kan sawi kha maw? An thil run tih ber chu kan ram hausakna lak chhuah a tam thei ang ber a, min lak chhuah sak, min thiar chhuah sak kha an tum a ni. Chu chu a tir chuan per capita income mumal pawh kan nei lo kan tih tawh kha. Mahse, kan per capita income kha economic planning an rawn king kawh ta. Economic planning ah ih hmasawnna hrang hrang an han duang a, food grain sufficiency kan neih theih nan lo neitute hnenah thlai chi Tha zawk sem te an lo tia. Irrigation, thlai tui pekna mumal kan nei lo a, drip drip irrigation te, sprinkled irrigation te an rawn tia. Chuan chu mai bakah kum sangkhat zakua sawmruk sawmsarih chho ah khan Green Revolution India ramin ih enge buh leh bar ei leh in lamah nasa zawka kan lo pun theihna turin Green Revolution khami technique kha an an rawn duang chho ta. Chutah chuan enge kan hmuh chung zawng zawng economic planning Ina kan ram hmasawn nana khang hrang hranga ti vang khan eleven plan ah chuan kan per capita income kha a hma a British hun laia nei mumal lo ka tih kha 6.3% ah a rawn thang a ni. Chu mai bakah kan constant prices kha 2.9% in a rawn thang a, chumi ina a entir enge kan tih chuan India ram chu ih enge ih Midangte ram ringa khawsa mai ni tawh loin keimahni ngeiin kan thar chhuak a, kan thar chhuah te pawh keimahni tan ni loin kan thenawmte tan, ram danga kan unaute tan kan thawn chhuak zel tawh a ni tih a entir a ni. Chuanin a pathumnaah chuan rise in the rate of capital formation kan ti a, capital formation chu savings te, investment te kan tih kha aw. A hmain ka lo sawi tawh a, 1991 hma chuan government in I policy strict tak a follow a, private enterprise te an hausak lutuk te a phal lo a, an hausak lutuk te leh mi sorkar ai chunga an awm te a phal lo vang khan MRTP Act hmang te, Monopoly. Act hmang te, Industrial Licensing Policy hmang ten a control kan tih tawh kha. Khami kha Rate of Capital Formation ah ve thung chuan nasa takin min pui leh thung ta a ni. Savings, pawisa khawl te, investment, thil hrang hranga kan va invest, pawisa kan va dahkham, a pung awma kan va dahkham khan kan capital formation kha a run ti sang a, chu chu nasa takin kan ram economy in a lo than phah leh ta a ni. Number four ah chuan Institutional and Technical Change in Agriculture kan ti a, hemi hi a pawimawh em em a, India ram chu kan sawi tawh kha, mi 50 za a 50 percent aia tam agriculture ah lo lo neih lamah enge an an hna an hnathawh ber a va ni. Khatah tak khan institutional reforms hrang hrang kha hemi planning hmang hian sorkarin min duang sak a, institutional hrang hrang pakhat a hma chuan British land reforms te kan la zir chho dawn a agriculture ah British hun lai khan ih land reforms mumal pawh kan nei lo ih kan lo kan la zir dawn a Permanent Settlement Act te Ryotwari system te Mahalwari system of taxation maw agriculture bik ah khang te kha kan nei a chu chu British te hnuaiah khan Zamindars te an awm a, Mahajans te khang ho khan nasa takin lo nei mi te kha enge an an ram hawh tir khan thlai khan thar tir a ni. Khatah khan ih za ah hmun 80 te one third of the produce te maw hmun thuma thena hmun khat thlai an thar tha nge tha lo pawh ngaih sak tha si lo khan kha kha min run englo ta thin a ni, an va thing ta thin a ni. Chu chu Institutional and Technical Change in Agriculture kan tih chu hemi planning hmang hian ih khami a institutional reforms a hma a land reforms ih lo nei zamindars maw khami chhiahkhawntute hnuaia kun thin kha sorkarin a abolish ta independence hnuah sorkarin a paih bo a chuan mimalin lo neituten anmahni hamthatna anmahni tan lo te marginal holdings te kha khang small and scattered zawng zawng kha a chhungkhawm a, sorkarin a sem ta, chu chu institutional changes a kan hmuh theih te chu ni. Chuanin technical change kan tih ve thung chuan eng nge? Technical change ah chuan a hma chuan ih ih eng nge kan ram mipui te chu ih thlai ah pawh hmanlai pi leh pu te atanga thlai chi an tuh tun thlenga an la rin khami a thlai thar apiang a chi an lo dah that zel te kha an la hmang ta a ni. Chuanin ih Kut vekin an lo ten la thaw ngai a, mahse economic planning leh modernization kan tih tawh khami objectives maw khami atana a king tel ah khan khami a hma a kan pi leh pu te thil tih kan pi leh pu te enge hlo thlawh dan kan pi leh pu te thlai thar dan kan la chhawm mai kha a tawk tawh lo va, chu chu conventional outlook kha kalsan in khawvel changkanna ih mi ropui zawk mi thil hre zawk ih enge mi Hmasawnna atana thil ti mi kan lo nih ve thei tawh nan khan technical change kan ti. Thlaiah pawh thlai chi na ran mai ni lo, a thar tam chi te khang chi hrang hrang khan lo hmang a, ih kuta hlo tho vak vak tawh loin tractor hmang ten, ih kuta kan thlai thar te seng ngai tawh loin harvesters te khatiang hmang khan ih India sorkarin min introduce sak a, chu chu institutional and technical change in agriculture kha planning vang khan kan ramah a rawn awm tihna a ni aw. Number five ah chuan Growth and diversification of industry ka sawi tawh kha. A hma chuan India ram kha British in a min awp lai phei chuan a hma a enge hetah Mughal Emperor tena min awp lai te, the Maurya Empire, Maurya hnuaia kan awm lai te khan India ram kha nasa takin thil siam kawngah te, puan tah kawngah te khan a intodel em em a. Puan mawi tak tak kan ram mipui tan mai ni lo, hetah Mesopotamia ram atan te, Iraq ram atan te, hetah Rome sorkar, the Roman Empire, thleng thleng khan an zuk thawn thin a ni. Chumi chu British khan min rawn thiah sawm sak vek a, ih a hma a keimahnia ih enge intung ding thei, intodelh thei kha ih Khami mere producer of raw materials maw anmahni hetah British rama industrial revolution British rama a thlen avang khan khata an industrial revolution a ih enge an machine tam lutuk ina a sawngbawl theih tur raw materials hetah ih chini siam nan ih sugar cane fuk kung kan mamawh ang khan khatiang khan ih primary producer min nih tir a cultivation lamah nasa takin min tih tir kha industry mumal kan nei lo a ni mahse hemi planning Sorkar ina a duang atang chiah khan Industry pawh kha hma rawn sawn a ni aw. Industry chi hrang hrang kan rawn nei phah ta tunah chuan a hma chuan cotton te, jute te, textile industry mai ni tawh lo, basic consumer goods te, gold te thleng thlengin engineering goods te, IT service, IT service a pawimawh em em a tunah phei chuan India hi heti IT sector lamah hian khawvela hmahruaitu nia Indian mithiam, Indian software engineers, computer engineer te Khawvel huapa pawh a langsar leh khawvel i technology sang zawk zela min kinsak tute kan Indian mipui te an ni. Chuan number parukna, number six na chu economic infrastructure kan tih tawh kha. British ina i enge mithiam te inchhiar in lo chhiar ve thin anga historian te economist te pawhin a British ina min tih that sak ber chu railways leh postcards min introduce sak an ti thin a ni. Mahse khami kha enge economic infrastructure tha kan nei lo. Shashi Tharoor, historian lar in a sawi dan phei chuan British in kan rama railways a rawn introduce chu an mahni tan bawk a ni a ti ni. Khatah khan development a awm lo, railway min dah sak mahse an develop lo, railway kha an mahni thil a phur, Indian mipuite thil a phur si lo, mahse khatah khan Planning a lo chhuak a, planning ah khan economic infrastructure tha, kawng tha zawk te, railway tha zawk te, ih enge midang nena state dang te ram dang te nena kan indawr theih nan hma chi hrang hrang kan infrastructure ah sorkar in hma min lak sak a ni. Achievements of the goals of planning ah Point number seven na chu social infrastructure, economic infrastructure ka sawi tawh a, economic infrastructure bik chu economy tih hmasawn nan, economy tih changtlung nana kan infrastructure, physical infrastructure kan mamawh kawng te, railways te khatiang hrang hrang kha nia. Social infrastructure ah ve thung chuan enge kan hmuh kan tih chuan kan nunpui, kan chenpui, ih enge mihring te lo changkang zawk theih nana education te, hospital tha te, school changtlung zawk kan neih te kha social infrastructure kan tih chu a ni. Enge kan hmuh kan tih chuan British ina independence planning hmaa Kumpinu sorkar ina min awp lai khan kan social infrastructure kha a chhe em em a ni. Ih damdawi in mumal pawh kan nei lo a, hetah Mizoram pawh lo in compare ta ula, hetah 1007 47 hma chuan damdawi in mumal pawh kan la nei lo. Inzaina mumal pawh kan la nei lo, khawl mumal pawh kan la nei lo ni. Chuvang chuan phai lam kha rawn pan dawr dawr a ngai thin a, mahse planning kan tih kha planning chu centralised planning, centre chiah a ni lo, centre atanga state zawng zawng tena rualkhai taka changkanna, development an lo hmuh theih nana planning tih kan nih kha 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 social infrastructure tunah chuan College chhiar sen loh India ramah lo tam a ni. College chhiar sen loh, school chhiar sen loh, sorkar school, private school leh damdawiin chhiar sen loh, medical college hrang hrang zirna te a awm a. Chu mai bakah India ramah hma khan mithin tam thei em em a ni. British in a min awp lai khan The Bengal Famine te kan hria ang a tiraw? Bengal, The Great Bengal Famine ah khan Bengal mipui tam tak khan an nunna ei tur an nei lo vangin an hlau a ni. Kha te kha Planning kan tih hnuah khan mithi rate maw the death rate kha 7.3 per thousand ah khan a tla hniam ta. Chu mai bakah life expectancy rate kan tia. Life expectancy rate chu mihring ina ih a dam zat kan tehna a ni. Khami kha a hma chuan kum 32 chiah mihring kha India ramah dam thei tur an ngai thin a ni. Mahse khami kha planning ah kha chuan kan life expect Expectancy rate pawh kha kum 34 tangin 65 years of age ah a chho a ni aw. Chuanin number eight ve thungah enge kan hmuh kan tih chuan employment. Employment hi chu tun thlenga kan buaina a ni tiraw? India ramah mihring an rawn piang tam zel a, kan control thei lo khawpin tunah phei chuan mihring kan tam ta a ni. Kha ah khan employment ah chuan buaina kan nei reng dawn population kan check hma chu chumi chu employment ah mahse employment ah buaina kan nei reng dawn ti mai la India sorkar ina ih a hnuaia hnathawk tura a lak kha a lo sang zel a ni chu chu eleven plan ah sorkar ina a tum chu 58 million jobs kha India ah enge Tluk leh dingawn 58 hna India ramah siam sak a, thalai hna hmu lo te, thalai hna thawh tur nei lo te tana sorkar hna mai ni lo, private enterprise te enge mahni ina kan lo intung ding theih nan scheme hrang hrang kan la sawi dawn a nakinah poverty chapter ah mah thalai hna hmu lo te khang ho an lo intung ding ve theih nana sorkar ina scheme hrang hrang a duan kha an ni aw. Chuanin a pakuana ah chuan a tawp berna atana kan hmuh chu International trade a ni a, international trade kan tih chu ram dangte nena kan indawr tawnna kha a ni. Chuanin international trade chhungah chuan eng nge awm kan tih chuan import leh export a awm a ni aw. Import chu ram dang atanga kan lak luh kha import kan tia. Export ve thung chu kan ram atanga keimahni ram siam kan thil siam kan va thawn chhuah ve thung kha a ni. Chuanin eng nge international trade ah kan hmuh kan tih chuan A hma chuan British in min awp kan ti tiraw? British tan chiah a hma chuan kan trade kha, kan trade relations kha British nen chiah kan maintain thin a ni. Khatah khan British nen chiah a kan maintain thin avang khan British te a hmingin USA te maw leh Commonwealth countries British hnuaia awm, British hnuaia, British lalna ram hnuaia awm ram dang ho te nen khan inlaichinna, indawrtawnna kan nei thin a. Mahse kha pawh kha a tlem thei em em a ni. Chu chu a hma chuan Independence maw 1947 ah sorkarna kan chan tirh khan Rupees 152 crores kha kan import a ni. Chuanin kan export ve thung chu Rupees 169 crores chiah a ni. Mahse khami kha Indian in India ramin planning a rawn duang a, planning te an han kal chho ta tak tak chu 2010 atanga 2011 ah chuan kan import leh kan export kha hetah a chhang ta. 1683, 467 rupees ah a chho ta a ni aw. Chumi chu kan hriat dawn nia. Chuanin international trade kan tih ah hian hemi import leh export mai bakah India ram a hma a British tana raw material va supply tu ni thin a kha. Tunah chuan raw material supply tu mai ni tawh lovin khawvel pum huapah ih khawvel tana tangkai thil tangkai tak tak pe chhuaktu a bikin Darjeeling tea kan tih te maw Indian tea te Assam tea te khawvel pum huapa ram dang mipui te pawna ih innuam an tih ram dang mipui te pawna an inbel duh Indian silk Kandanga saree kan tih te ih Nasik oranges maw Pune a ih serthlum kan hmuh bik te khami kha kan ram mipui te mai ni lo khawvel ram mipui te pawna an nghah fak An ei chak kha thawn chhuaktu a lo niin India ram kha global player, top ten emerging economy of the world a lang pha hial. British ina min awp lai engmah ni lo kha economic planning leh sorkar ina a duang thil chi hrang hrang India ram a lo changtlung zawk, India ram tha zawk a lo nih theih nana a duang a zarah khan India ram kha tunah chuan top ten Economy in the world ah a lang pha a ni aw. Tunah han kan lo sawi tawh kha a thatna te kan sawi tawh a ni tiraw? Economic planning awm a tulna chhan te, economic planning hnuaiah eng nge awm te kan sawi tawh a. Mahse a thatna chi hrang hrang point kua, point riat chuang kan sawi tawh a. Mahse tunah ve thung chuan engvangin nge economic Planning kan hriat tur chu thil tha hrim hrim a chhia awm zel tur tih kha aw. Thil tha hrim hrim, thil tha lo chhuah dawn chuan a chhia pawh awm a ngai. A chhe zawng thil zawng zawng a famkim thei lo a, chhiatna lai, famkim lohna lai pawh a nei kan tih tawh kha. Chung tiang ang bawkin economic planning kan sawi vul chuk pawh khan chhiatna lai ih eng nge famkim, thil famkim a nih lohna lai kha Point hrang hrang a nei ve leh ta, chumi chu kan lo thlir ho dawn a ni. A hmasa berah chuan abject poverty, poverty kan tih chu ritheihna a ni mai a, abject poverty chu ritheihna kha a la awm zel a ni kan tihna a ni mai aw. Chumi awmzia chu engvangin nge kan tih chuan fifth leh sixth plan ah kan tih tiraw sorkarin ritheihna kha um bo a tum kan tih kha India ram India ram atangin mahse fifth leh sixth plan ah sorkarin ritheihna kha um bo tum mahse Tuna kan hmuh chu kan rama mi za a 29.8 percent kha hetah hnuai hnung lutuk an la awm a ni. Ritheihna, absolute poverty kan tih ritheihna, ei leh in tur mumal pawh nei lo, awmhmun eng nge chenna tur in pawh nei lo, lehkha zirna tur pawisa pawh nei lo khatiang khawp khan 29.8 percent kha hetah absolute poverty i ritheihna ah pawh a hnuai hnung berah khan an la awm a, chumi chu mithiam tena an sawi ah chuan Indian planning a fail na pakhat chu abject poverty vang a ni an ti a ni. Chu chu nakinah poverty a chapter hranin ka la zirtir dawn cheu a, chutah chuan engvangin nge hemi abject poverty hi planning awm mahse 29.8% hi a la nih fo kha kan sawi dawn a ni. Kan population run chhang chak lutuk avang te, unequal distribution of income kha tiang chi hrang hrang theory chi hrang hrang kha kan sawi leh dawn a ni. A category te nen khan kha kha chu tihian lo hre hrih phawt ula, inhriat tur chu Indian planning, economic planning ah khan ri theihna kha um bo tum mahse. Mi zaah 29 point 8 percent kha absolute poverty, ritheihna ah India ramah an la awm a ni tih kha a ni aw. Chuanin pahnihna ah chuan high rate of inflation, inflation kan tih chu enge kan tih chuan thil man sang tihna a ni mai aw. High rate of inflation chu thil man a sang lutuk, tunah pawh kan Keimahni ngei pawna kan tawnah chuan Covid 19 vangin a hma buhfai cheng sangkhat ni thin te pawh cheng sangkhat zasarih te, sangkhat zariat te a ni kan ti ni tiraw. Chumi chu a hma tomato kg khat sawmruka kan lei thin kha kg khat 120, 150 kan lei te kha lo ngai a. Chumi chu economy chuan a term kan tih chu inflation, thil man a sang kan ti loin inflation a sang lutuk a kan ti thin dawn nia aw. Chumi chu enge kan hmuh kan tih chuan India ram kha kan GDP ah kan thang a, kan National income ah kan thang a, economic planning avangin ti mah ila thil man a la sang em em a ni India ramah. Nangni pawh nitinin in observe ang thlatin thil man to dan te khami kha inflation sang lutuk kha engvangin nge Indian economic planning khan ih mi zawng zawng intluk tlang taka an neih theih nana ti si kha engvangin nge inflation a la sang si tih kha a zawhna pakhat a ni leh a fail na chhan pakhat a ni aw. Pathumna chuan unemployment crisis kan tia 58 million jobs te hna an siam sak tawh kan ti ni tiraw mahse unemployment crisis a la sang em em a ni. A ni telin lehkha thiam hna hmu lo an pung a ni. Engvangin nge kan tih chu college te zirna in te tam tak an hawng belh ka ti kha khang kha nakinah hetah human capital formation chapter kan zir dawn a chutah chuan lehkha thiam Ih enge ih degree nei, thiamna nei si lo maw? Khatiang zawng zawng khan unemployment crisis an siam nasat zia kha kan la zir ho dawn a, chuvang chuan tunah pawh zirlai lo entu zawng zawng te lehkha thiam ah sorry degree nei BA MA val ni mai loin MA chhawr tlak MA thiamna nei BA thiamna nei class 12 thiamna tak tak nei mahnia hriat thiamna mahnia zir thiam mi Nih kha kan lo tum ang a, hemi unemployment crisis a kan tel ve loh nan, lehkha thiam hna hmu lo kan nih loh nan thiamna tak tak nen maw lehkha zir kan lo tum zel dawn nia. Palina ah deficient infrastructure a awm leh infrastructure chi hrang hrang i Indian planning in min pek kan ti tawh tiraw, roads te, kawng te min siam that sak a, railways thar te, railways changtlung zawk te a rawn awm a, mahse India ram 1.3 billion population Sustain tur kha chu a tawk lo ni. Kan kawng neih te, kan railway neih te kha hei WhatsApp memes ah te pawh in lo hmu thin, in lo hmu thin anga leng lo khawp khawp in rail a in phur te khatiang kha India scenario a ni aw. Kan mi kan tam lutuk a, kan economy kan neiin min chawm seng lo chuvang chuan deficient infrastructure awmna chhan kha poverty ah population ah te kan la lut dawn a chutah chuan a ai chiang sawtin kan sawi anga khami kha in lo en chhunzawm leh dawn nia. A pangana ah chuan failures of Indian planning a fail na chhan kan tih chu skewed distribution, distribution kan tih chu insemzaina tiraw, insemzaina kha a changtlung tawk lo, a dik tawk lo kan tihna a ni. Chumi chu enge nasa kan tih chuan ih economic leh social inequality kha ram a lo changkang zel a tiraw, kan ramina hausakna te pawh a aia tamin a tel zel a, mahse hausakna kan ram hausakna khan A hausa, hausa bik an awm a, a rethei khan rawn rethei telh telh a ni. Sap tawngin a sawi thin, The rich gets richer and the poor gets poorer a tih kha economic leh social inequality, intluk tlang lohna, intluk tlang lohna kan society-a a la awm avang khan ih mi zawng zawng kha ri inrual khai takin kan nung thei lo. Hemi vang chiah hian a nia, thenkhat poverty line ah te an la awm a, kan la tihna chhan. Chuvang tak chuan hemi economic leh social inequality awm kan tih tiraw? Economy ah pawh neih sum ah pawh kan intluk lo, social inequality keimahni in en dan ah pawh kan intluk lo, society ah pawh kan in ang lo. India ram hi example ah in la tai la, hetah vai te leh Mizo te chu in compare chi pawh kan ni lo. Anni chu hnam enge hnam changkang, hnam upa an ni. Hetah a then Hindu, ih Hindu ah pawh Brahmin class te chu hetah an indah sang a, ih khatiang ang a title hrang hrang ang kha khitah indah bik an awm a ni aw. Khang ho te leh hetah ih tunah pawh news ah te pawh in lo hmu nga Dalits te khatiang Harijans te buaina a thleng a thleng kha khang te kha society ah intluk tlang lohna a tam lutuk avang te an nia. Dalit te enge an hnam changkang zawk te Brahmin te khan an hmusit em em a ni. Chuan ih. Tunah pawh buaina hrang hrang a la awm a, inngaihzawn te an phal lo a, Dalit kha chu ih hmanlai ang deuh khan khawih thiang lo ah te an la ngai ni tiraw? Chuti khawp chuan social inequality, economic planning kan ram kha thang mah se kan ram kha chuti khawp chuan a la ten awm a ni. Kan society ah pawh khatiang anga inenna, inenhranna, chutianga enge hnam hnuai hnunga i lo piang avang mai a, hnam hnuai hnunga enna che khatiang ang chi hrang hrang kha a la awm avangin kan ram kha social aspect, social inequality avangin kan Indian planning kha a nih tur ang a ni tak tak thei lo kan ti ni. Chumi avang chuan kan economy ah leh society ah kan inthlauh lutuk avangin sorkarin enge a tih kan tih chuan reservation leh Enge khami reservation tam tak tuna ST reservation te, SC reservation te, OBC reservation te ih enge in hmung a nakinah phaiah te lehkha zir zawm te in la tum a chutah chuan ST quota hmang ten maw nakinah civil service in la nih hunah te pawh ST quota hmang ten luh te in la tum dawn a ni. Chumi chu enge a chhan kan tih chuan sorkar ina ih India rama awm thauh thauh kan hnam kan ziarang in ang lo lutuk in tluk lo lutuk khami humhalh nan khan quota hrang hrang category hrang hrang Reservation hrang hrang kha hnam hnuai hnung zawk te chawi kan nan sorkar khan hemi skewed distribution avang hian min neih sak kan ti ni aw. Chuanin skewed distribution kan sawi tawh ta ni. Chuanin han en let han en leh vang vang ula enge unemployment crisis bikah han han lut ta ila. Unemployment crisis bika kan hriat tur chu 2009 atanga 2010 a Labour enge LSO in a maw khami data a release ah khan NSSO Labour Survey of India sorry Labour Survey of India in a a statistics thar ber a release ah khan 4 crores unemployed in the country a ti ni. Mi crore li kha hna hmu lo an awm Hna hna thawk thei mahse hna hmu lo. Unemployment kan tih hian mi zawng zawng hna hmuhna a ni lo aw. Unemployment kan tih chuan thawk thei chin ina hna an hmuh kha a ni aw. Tar te, naupang te a huam ve lo unemployment kan sawiin. Unemployment kan sawi chuan hna thawk thei age a awm chiah kan sawina a ni. Chuanin deficient infrastructure ah lut leh ta ila, tunah chuan kan van nei ni tiraw TV en pha thei TV he tuna kan chapter tih mek lo en pha thei chin te kan van nei ni. Kan hriat tur chu infrastructure keimahni chiah kan thei emaw kan tih laiin news ah te pawhin lo en anga Kerala ah te pawh online class ih an kal a phone a neih loh vanga naupang lo in awk hlum tawk te an awm a ni aw. Khatiang angah khan kan inthlau em em a infrastructure hi A la tam tawk lo ni aw, India ram 1.3 billion population kan tih tawh kha, khami daih tawk tur khan school te pawh naupang zawng zawng ina school right to education sorkarin article India ram constitution ah ih fundamental right ah neih ngei ngei ih India ram khua leh tuina a neih ngei ngei ah a dah a ni. Mahse khati chung khan right to education naupang kum ruk atanga kum 14 inkarin a lehkha a zir ngei ngei a ni. Ti chung si khan a zirna tur kha sorkar khan a provide thei leh lo ni. Chutiang khawp chuan infrastructure kan indaih lo a. Leh kan hriat reng tur Mizoram mipuiina kan tawn em em pakhat chu power a ni, power supply. Tiraw current a awm lo a, kan phun thin ni tiraw chumi sorkar chumi sorkar kan tia. Mahse khang zawng zawng kha enge kan hriat tur chu ih ram a thang a, tiraw mipui kan rawn thang ve zel a, ih ih kan economy lo a lo sang a, mipui population a lo sang a tikhan a in cancel zo zel a, kha vang tak khan a nia, ih eng nge sustainable environment te tunah solar energy te kan sorkar in a sawi tak, khang zawng zawng kha ih Indian planning a fail chhan kan tih kha Poverty bik hi chu nakinah a chapter hran pa tawpin kan la zir dawn a, poverty chi engzat nge awm tih te engvangin nge poverty awm, sorkarin poverty um bo nan engte nge a tih tawh kha uluk takin in lo chhiar ang, economic planning te poverty te chu nakinah civil service kan tih hunah pawh civil service kan ti duh te a nih pawn Chumi hun thlenga chapter pawimawh kan thiam ngei ngei tur chapter a ni kan tih tawh kha chuvang chuan heng zawng zawng hi ih chiang deuhin kan textbook kan lo chhiar anga kan lo zir ve anga tichuan ih kan hriatthiam loh lai te pawh kan run hriatthiam leh chho zel ang kan zir sei tual tual anga poverty bik te inflation bik te unemployment bik te kan zir chho anga inzavaiin duhsakna ka hlan vek a che u.